Angin bumna vang a ni e kan ti a ni. Ngamthlemna in ti teh u. Rulin Evi a bum ang khan bum nge duhthlang? BUM duhthlang kan hre ve ngai lo. Min thu sawi chuan Pathian thu angin sawi rawh se. Duhthlang tih hi chhun han khat pawh sawi tur an hria nih chuan Grace Evangelist atang hian ka bang ngam. Duhthlan in an ei tih hi Bible ah chhun han khat te pawh min kawh hmuh tur an hriat chuan keini chuan Bible thu lo kan sawi ve ngam lo. Kan ta ni lo Pathian thu hi kan ti a ni. Bible hi kan innghahna a ni. Thurin dang kan nei ve lo Bible hi kan innghahna a ni. Chuvang chuan keini chuan Bible ah duhthlang kan hmu ve lo va, bum kan hmu a ni. Tikha lo kal rawh lo kal rawh. In copy zawk em? I tilai tuna ka rawn sawi tur hi mipa leh hmeichhia awmze dik tak sawi ka tum mai a nia aw. Tichuan vawiinah kan hma bakah ka lut chho leh dawn a ni. Le tawngtaina ka nei ang aw. Lalpa vawiin ni lengin khawngaihna min chantir tawh hnuin zan inah min la chhunzawm sak a. Zan in thleng tur hian kan hlawh chhuah a ni lo a, khawngaihna min pek a ni tih kan hria e. Zan in hi kan zavai tan zan chhinchhiah tlat takah nangin min hmansak leh dawn avangin i hnenah tho leh Lal Isua hmingin lawmthu kan hlan a che. Amen. Umm. Rawm ti rawh u le. Bungriat, chang 20, thil siam zawng zawng te chu kan tel em thil siam zawng zawng ah? Tel ta rawh. Thil siam zawng zawng te chu ti leh ang. Thil lawi lo thu thu a awm tirin an awm tawh. An duh avanga awm a ni lova, a awm tirtu vang a ni zawk e. Chuvang chuan ti ti tikhan tawi tia sawi ka duh vangin ka bum cheu a, ngamthlemna in rulin Evi a bum a ti lo a mi kha? Umm bum. Evi ah hian i chanchin chhiarin a awm a, a chhan chu Krista mo kan nih a tlat avangin maw? Adama ah khan tu chanchin nge chhiar a awm kha? Isua van Adama maw? Lei Adama leh van Adama kan hmu a. Chuan hmeichhia ah hian kan chanchin kan hmu chho ta a ni. Ka lam kha vawiinah inching nain ka ring a. Tichuan, umm, i sawi tikhan practical in kan inbum ta lo. Ei sawi sawi ah chuan khan practical in inbum ila chiang mai emaw. BUM duhthlang a awm ngai lo. Bum a nih reng reng chuan bumtu hnuai an lut vek. Duhthlan hman pawh a ni tawh chuang lo. Bumah duhthlang a awm ngai lo. Tuna ti teh u. Kawngka lam ka hawi kha. Keimah duhthu ngei a hawi ka ni. In ti thei em? Engvang a hawi ngei nih? Ka hawi ang nge aw hawi lovang in ti hman em? A nih duhthlanna in nei em? Nei lo maw? Duhthlanna i nei reng chung khan in duhthlanna nen lam ka rawn bum vek cheu a nih kha. Ka rawn sal bet vek tawh cheu a nih kha. I man thiam tawh? Ka hawi ang nge aw hawi lovang tih duhthlanna kha chu i nei chiang a, in duhthlanna pawh hmang hman lovin ka rawn bum zawk cheu a nih kha. In hrethiam em? Thil siam zawng zawng chu thil lawi lo thu thuin an awm tawh a ti lo mi? An duh vanga awm a ni lo, a awmtirtu vang a ni. a ti mai a. Rawlin a chuk mai chuan a dawi a thiamna insawtna a nei lo. Ka dawi a cheu a nih kha. Umm. Tikhan a chiang mai em? Tun a ti leh rawh le. Kawngka lam ka hawi kha. Ka duh thu a hawi ka ni lo. Pu Zoten min bum a, ka hawi mai a ni. Tikhan a dik tawh em? Chu chu lawm Bible in min zirtir chu. Mantro bum ah hian duhthlang a awm ngai lo. Tah chuan duhthlang hi engvangin nge nasa taka kan sawi Meden bawhchhiatna hi kan tih chuan duhthlanna hian thil pawi lutuk. A duhthlanna ngeiin a ei, an duhthlanna ngeiin sualah an tlu tih hian thil chhandamna thlenga a khawih pawih chhoh vek avangin na takin kan chei a ni. Pawi a khawih thui lutuk. Chu chu a fiah theih nan ti hian ka ti lawk ang. E e e Chhana Tinan Chhana thi teh khin nan ka hmang ang a, Chhana hian mi huat deuh mai a nei a ni. Teh khin thu a ni loin a thu tumah khan aw duhthlanna a pawizia ka sawi dawn a ni. Chhana hian mi huat deuh mai a nei a, tichuan Pu Zote Sawpa saw va that teh ka haw tlat a rawn ti a, ka thah duh inring em? Ka that hlek lo ang. Chhana mi huat ka va thah ngawt tur thu awm lo reng reng. A ni tawh. Mahse va that teh min ti ta mai lo khan, that teh zawh chiah khan i thah chuan India nuaihza ka pe ang che rawn ti ta a ni. Va that teh tih khan min neih min hneh lo mahsela a nuaihza khan min hneh ta tlat. Kan hrethiam tawh. Ei rawh u tiin a lawh sak lo va, a barh luih bawk hek lo va. Mahse, ei rawh u a ti mai lo va, an ei avanga an nihna tur nen a rawn bum ta vek a ni. In ei chuan in ni ta lo va rang a ni em? Pathian in lo ang ang, kan hrethiam tawh. A chuk mai lo va, a dawi a hmasa a ni. Tichuan, chuan i chu chu thu chuan a hneh ta a, tichuan ka va that ta a ni. A nuaihza khan min hneh tak tlat avangin ka va that a, umm tichuan van neih thlak nge van duai thlak kan ti dawn, police in min rawn man ta a. Tichuan police ho chuan engvangin nge i thah? Tunge thah tir che? Min ti ta a min dawp a. Tichuan kei chuan tuman min tir lo, tuman min thah tir lo. Keimah duhthu ngeiin a ni ka thah ni ka ti ta tlat mai a ni. Keimah duhthu ngeiin ka that ka tih khan tunge ka hum tak? A thah tirtu ka hum ta tlat a ni em? Mihring chuan ama duhthu ngeiin thingrah ei a, a duhthu ngeiin bawhchhiatna a tlu kan ti a nih vaih chuan Lal Isuan min kawhhmuh tihsual tirtu Diabola kha kan hum ta tlat tihna a ni. Man em? Pawi a khawih thui zia hi. Kan hrethiam tawh rawh. Keimah duhthuin ka that ka tihna phenah khan chhana ka hum tlat tihna a ni. Chuvang chuan Lal Isua chuan engtin nge mi tih a tih? Tisualtu leh ti lo le. Tihsualtirtu chu ka van tirh koh ka tir ang a, ka ram ata ka tir chhuak ang. Aw ka hnawt chhuak ang maw? Lal Isua khan tisualtu mihring chauh a rawn man lo. Tisual tura tihsual tirtu Diabola min rawn man sak tel a ni. Kan man em? Chaw tihsual tirtu Diabola tak chu dawhthlang dawhthawiin an ei tihna phenah hian kan hum ta tlat tihna a ni. Kan man thiam tawh. A pawi thui em mai a, na takin kan sawi lo thei lo a ni. Tihian kan man em? Chuvang chuan duhthlang tih hi a awm lo. Tin, Eden huanah hian Eden huan hi pawi deuh mai chu kan inzirtirna a pawi em em mai chu. Nunna thing leh chhia leh tha hriatna thing kha chu vawiin lamah inchaiin ka hria a, ka sawi tawh lo vang a. Ehh tlem tlem ka hrut zeuh zeuh dawn a ni. Vawiina kan zir kha tikhan ka rawn chhui rawn lawk ang a, thu dangah ka lut dawn a ni aw. Eden huanah hian kan inzirtirna thenkhat pawi deuh deuh awm chu thei ei avanga tlumawn ti tlat thin hi pawi. Pathian phal lo thingrah kha ei avanga tlu an ni lo, tluk vanga ei an ni. Sawi rual ang, i ei chuan tilo, i ei ni la la in i tlu ngei tur a ni. A ti em? Engtin nge ti? A ni lovang. I ei chuan i ei ni la la in engtin nge engtin maw tih? I thi ngei tur a ni. Bible hian in ei tlu nge min zirtir in ei hlum? In ei hlum alawm min zirtir. Ei vanga tlu min kawh hmuh lo, ei vanga thi min kawh hmuh man em? Chuvang chuan Pathian phal lo thing rah chu an ei a, an tlu ta a kan ti daih zel. Tluk thu min zirtir lo, thih thu min zirtir. Kan man em? Chuvang chuan Pathian phal lo thing rah kha An ei avanga tlu an ni miah lo a nia, tluk vanga ei zawk an ni. He zawhna hi i lo inzawt ve ngai em? Engati nge Pathianin Eden huana a chhia leh a tha hriatna thing rah kha engati nge a dah kher kher tih hi zawhna in inzawt ru ve thin em? A nih loh pawhin lo dah lo mai sela ti talin A ni tawh. Chumi zawhna lo chhuah chhan chu maw? A nihna takah chuan an ei avanga tlu emaw in tih tlat vang a ni. An ei avanga tlu tur ni se lang chuan a lo dah kher kher kha pawi pha ngawt ang. Mahse a lo dah kher kher hi khawngaihna tho va nia. A chhan chu Ei vanga tlu an ni lova, tlu tawh ten an ei tih hriat chuan khawngaihna thing a lo ni pha tho tho a nia aw. He zawhna enga tinge lo dah kher kher in tihna chhan fo hi chu an ei avanga tlu mawiin tih tlat vang a ni. Man em? Umm. Ei vanga tlu ni lovin tluk vanga ei tih kha sawifiah leh lawk kan tum ang a. Tichuan Bible chuan sawi mai ka tum a ka theihnghilh thut chu a. Ka zawng kan zawng chawp ange aw. Tia lawm thil theihnghilh thut thut ka ching hi buai thlak em em a ni. Sam pasarihna 14 han en lawk teu. A dikin ka va ring e, ka ri fat lo ni hi. Sam pasarihna 14 ka sawi tum chu ei vanga tlu ni lovin tluk vanga ei aw. In ei tlu min zirtir lova in ei hlum min zirtir daih si a. Han chhiar teu le. Aw dik e. Sualna a vei a ti rawh. Chhiar chhiar leh rawh. Aw duh tawk rawh le. A ni ti rawh u le. Enge a vei kha? Sual a vei a, enge a hrin chhuah? Ha? Dawt thu a hring a ni em? Kha aw kha aw. Mi pakhat Rom punga chang 12 mi pakhat a tih kha tia bawla. Mi pakhat avangin sual khawvela lut. Hei hi naktukah ka la chip chiar leh deuh ang a. Vawiinah hi chu inzirin ka ring a. Diabola khan mihring a va bia a be satliah lo. A biak mihring chhungah khan ama chi kha tuh daih. Mi pakhat avangin sual khawvela lut. Ka hrethiam tawh rawh. Kha khawvel kha mihring te kan ni. Adama ah khan mi zawng zawng hi min chhiar a ni hetah hian. Man thiam tawh rawh. Chuvang chuan mi pakhat avangin sual khawvel a lut a, sualna avangin thil a ti chuan chuti chuan mi zawng zawng an thi a ti ta a. Entir nan eng nge an vei a tih kha sual an vei a a ti em? Vei tih awmzia kha ka sawi phawt ang. Entir nan Umm aw TB natna TB TB natna hrik i lo pai ta a engtin nge chu chu an koh thin TB vei a ni em? Setana chuan ama hrik, ama zia, ama nun, ama mizia a hrika hi mihringah a thun a, tichuan mihring chu sualna vei kan lo ni ta a ni. Kan hman em? TB hrik i pai chuan TB vei i lo ni tawh a ni tawh. Chu chuan symptoms a rawn nei a, TB symptoms chu eng nge ni ang? Maw? Cher ngawih ngawih pakhat. Maw? Khuh maw? A dik alawm TV chung khuh nasa alawm. Khuh. Maw? Thau thei lo maw? A thenah chuan khawsik te. Kha TB khan symptom a nei. Rah chhuah a nei. Hrik a nei a ni em? Nge rah chhuah a nei. TB chuan symptom a nei a, khuh te, khawsik te a ni em? Cher telh telhna te. Tichuan, chutiang ang deuh chuan sualna a vei a, Psalm pasarihna ina a symptom a rawn sawi chu dawt thu a hring a ti a ni em? Chuvang chuan Eden huanah khan thei a ei hmain sual a lo vei tawh avangin thei ei hmain he nu hian dawt a lo sawi daih tawh. A vei sual symptom kha thei ei hmain a chhuak daih tawh. Johana te Bungriat Lili in pa chu Diabola a ni. Ani chu a tir ata tualthat a ni, dawthei a ni a, dawt pa pawh a ni. Dawt thu sawiin ama tihchhuah a sawi a ni thin. Dawt hi khawi atanga chhuak nge? Dawt pa Diabola atangin. Thei ei hmain he nu hian dawt a sawi daih tawh a nia. Dawt a vei a, enge symptom chu? Sual a vei a, a symptom chu dawt kha a symptom a ni. Dawt sawi kha a symptom a ni. Ka hrethiam tawh rawh. Chutiang chuan Eden-ah sual a vei ta a, enge a rawn hrin chhuah? Sual a vei a, chu chuan dawt thu a hring a tih ang khan dawt pa nihna kha a vei ta a, dawt pa hrik a vei a, dawtin a lo nung ta a, dawtin a lo ninchilh ta a, tichuan enge a hrin? Dawt thu a rawn hring. Thei ei hmain dawt a sawi daih tawh. Kan sawi bawl teh ang. Thei ei hmain mihring a tlu tawh. Kan man em? Thei ei hmain mihring a tlu daih tawh. Tluk vanga ei a ni lo, ei vanga tlu pawh a ni lo, tluk vanga ei a ni zawk a ni. Ah, hei ha chhan a mak em? In kohhran ah chuan an sawi ngam tawp na. Hmangaih tawh bain in inkhawm anga, hmangaih tawh ba bawkin in bang reng a, sawi tu pa pawh la tlin chuang lo ang a. Lei ba reng reng hian in tar hlum thak ang tih hlauhawm lo. Umm. Chuvang chuan Lalpa Pathianin mihring hnenah khan engtin nge tih kha huana thing tin thei tin reng rah hi i duh duhin i ei thei nimahsela huan lai taka a chhia leh a tha hriatna thing awm rah chu i ei tur a ni lo i ei chuan i ei ni la la in i thi ang tih kha Pathian thuchhuak a ni. Chhinchhiah rawh aw. Chumi thu chuan Pathian thu khan rul rul kha hmeichhia khan a lo chhang ve a. Chumi a chhanna thu chu sawi rual ang. Ngaw ru aw lawk. Rul Setana khan engtin nge tih kha Pathianin huana thing tinreng rah hi innei a phal lo e lo maw? A ti a ti rawh. Tah khan engtin nge lo chhan sawi rual ang? Phal e ti rawh le. Pathianin huana thing tinreng rah hi kan ei a phal asin. Nimahsela, huan lai taka a chhia leh a tha hriatna thing awm rah erawh chu in ei tur a ni lo, tawh pawh in tawk tur a ni lo. Chuti lo chuan in thi ang a ti a ni. Khawiah nge dawt a sawi? Tawh pawhin tawk tur a ni lo tih hi Pathian atangin a chhuak tel lo. Kan va nem? Mahse Pathian thu belh chhah a, he nu hian dawt thu sawi daih a. Thufing ti teh u, bung 30 chang ruk. A thu te chu belh chhah suh. Chuti lo chuan a lai lang cheng a, dawthei i lo ni hlauh dah ang e. Enge belh chhah suh a tih? A thu belh chhah hi phal lo. Mahse he nu hi chuan dawt a vei sual a vei a, chu a vei sual a chu dawt pa kha a ni tawh si a. A symptom a rawn lan chhuahna chu dawt kha a ni a. Tichuan Pathian thu kha dawtin a belh chhah a, tawh pawhin tawk tur a ni lo tih hi Pathianin a sawi tel lo laiin tawh pawhin tawk tur a ni lo a ti tiin Pathian thu belh chhahin dawt a lo sawi daih tawh. A lo tlu daih tawh tihna a nih chu. Kan man em? Dawt sawi tawh kha tlu lo in la ti dawn em? Tuman in tih ka ring lo. Chuvang chuan ei vanga tlu an ni lo a nia, tluk vanga ei an nia. A thu belh chhah suh a ti an lawm i? A nih leh engmaw vei kha? Ni lo. Sual a vei a, chu chuan eng nge hrin? Dawt thu a hring a ni em? Thei ei hmain sual hri an lo vei tawh a, sualin a luhkhung tawh a, tichuan chu chuan dawt a rawn hring ta a, Pathian thu belhchhahna dawt a rawn hring ta a ni. I man tawh rawh. Umm. Tichuan thei ei hmain an tlu tawh tihna a nih chu. I man em? Tlu tawh ten thei an ei. An thinlung chak zawng anga piang thil tihsual phalin Lalpan a hawisan a. Tichuan thingrah chu an ei. Umm tikhan a fiah theih nan hei ka la leng a, tichuan vawiin a kan thu khaikhawmna a nia nga ka duh tawk ang. Umm. Umm. Genesis bung 11 i en hmasa kha aw ka tum ka tum a chu maw ka thupui chu tehkhin nan Bible ami Genesis bung 11 Babel insang sak kha ka rawn la chhuak ang a maw tah chuan tluk ei hmain an tlu tawh tih ka sawi fiah ka tum dawn a nia aw. Ka sawi fiah tum a khet man thiam tawh. Tluk vanga ei an ah ei vanga tlu an ni lo, tluk vanga ei zawk an ni tih a kha ka sawi tum a chu a ni. Kan hrethiam tawh. Tichuan Evi leh Adama hnenah khan eng thu nge Adama hne Evi leh Adama hnenah khan hmeichhia leh mipa hnenah khan eng nge a sawi tih kha en ta ila. Adama hnenah khan engtin nge tih mihring hnenah khan engtin nge tih kha sawi rual lawk ang chi tam tak thlahin ti lo le lo pung ula leilung luah khat rawh u aw kha aw kha aw a history ka sawi dawn. Mahse, chi tam tak kha leilung luah khat tura a tih te kha bawhchhiat nan tlu a, Adama ah khan mi zawng zawng sualah kan lo thluk tak avangin an chi thlah te pawh thei ei nun in an lo piang zel. Hrethiam tawh? Tichuan, Pathian ngaihsak lohna tui lian in a let a, tichuan Nova hun a lo thlen khan, Leilung luah khat tura a tih te chu a ti hlum leh vek a. Mi engzat nge chhan chhuah kha? Nova leh chhungte mi pariat chiah a rawn chhan chhuak leh ta a. Tichuan Adama hnena thu pek ngai bawk kha Nova hnenah Lalpan a rawn pe leh ta a. Nova hnenah khan chi tam tak kha in lo pung ula, leilung hi luah khat rawh u a rawn ti nawn leh ta a ni. Kan hrethiam tawh rawh. Umm. Tichuan leilung luah khat tura a tih, chi inthlah punga leilung luah khat tura a tih te chu tawng a la hrang lo va, hnam hrang a la piang lo va, tawng hmun khat a la ni a, thlah khat an la ni vek a, hnam hrang a la awm lo va, tawng pakhat an la hmang a. Tichuan khawchhak lam nawrin an lo kal zel a, tichuan Sinar phai ruam an va thleng ta a. Chu Sinar phai ruam an va thlen chuan sawi rual ang le, haw u ti rawh u le. Lung aiah lei rawh chan hmang ila, van van ram tinah kan darh loh nan van tawngin i ni sang u. Babel in sang sak kha i ngun taka i chhiar chuan an sak avanga tlu an ni lo, an tluk avanga sa an ni. I man em? Enge an tluk pui? Khawiah nge an tluk? Pathian thu chuan chi tam tak kha a leilung luah khat turin a ti tawh. Babel in sang chatute khan engtin nge an tih kha haw u ti rawh le. Ram tinah kan darh loh nan van tawngin in sang u. Pathian thu an tluk san em? Pathian thu chu ram tina darh, anni chu ram tina darh loh nan an lo ni. Chuvang chuan an sa ta a, an sak avanga tlu an ni lo va, an sak hmain an lo tlu tawh. I man em? Thei ei hmain an lo tlu daih tawh. I man thiam tawh? Tichuan, Taksa ngeia chhunzawm an tlukna kha taksa ngeia chhunzawm a, in an sak ve leh Pathian thinurna a lo lang a, an tawng a tihran sak a, a ram tinah A darh, an ti darh ta a ni, a ti darh ta a ni. An tawng a hrang ta. A buai thlak ngawt ang. Tawng hmun khat hmang khan in an han sa nia, Babel insang kha. Tunlai mistiri bungraw in tehkhin sin ang aw. Hetah a chung sangah a tlungah pakhatin di chum a kilh dawnin perek a lo nei tawh lo. A zu perek kha rawn la teh a rawn ti ang a, ziang saw perek a lo ti tawng a tawraw a ni em? A buai thlak tawh ngawt ang. Khami ni tang khan tawng a hrang ta a ni. Kan hrethiam tawh rawh. Hnam hrang a lo piang a, ramri a siam sak ta ringawt a. Le ka sawi tum taka chu taksa ngeia an tlukna an chhunzawm chiah khan Pathian a rawn che thin. Man em? A rawn che thin. Umm. Pakhat la leh ang aw. Tirhkoh te hun lai khan Tlem te an la nih lai khan zirtir ten la dam vek lai khan maw ringtu reng reng khan an neih an intawm zel. Hun a lo kal hret a, kohhran an lo pun an lo pun takah khan tlem laia thil tih theih a kha tam hnuah a lo tih theih ta lo a maw? An tlem lai khan an nen intawm vek. Entir nan kei hi Petera atanga piangthar lo ni ta ila, tichuan ram pahnih lo nei ta ila, ka ram pakhat ka va hralh khan a man kha keiman ka kawl thiang lo. Tirhkohte sum enkawltu tumaw ber hnenah ka va pe ang a, tichuan tirhkohte khan midang mamawh an awm chuan an mamawhtute hnenah khan an mamawh tawkin an sem chhuak leh thin. Kan hrethiam em? Chutianga an awm lai chuan Anani te nupa ringtu zingah khan an lo awm ve a ni. A thu kan hriam Anani te nupa kha tunge hauhlum kha? Peteran hauhlum hmak kha maw? Tichuan Anani te nupa chuan an ram an va hralh a, tichuan ti rawh le. An ram hralhna man chu an nupa inlungrualin a then an zep a. Aw, an nupa inlungrualin a ti kher a hmeichhe rawt zawk hi ni leh hmasa hrim hrim. Tiang kawngah hian hmeichhia hian thil an rawt chak. An tlin loh ve leh mipa min pun ang lawih a. Tiraw? Hei ha. Ni deuh em? A rawt thuai thuai em innu hian? A tih tho ve leh pun leh che em? Ti zel. A nupui nei tawh chuan kan chiang alawm. Ai ai ai. Hmeichhe lenpui hi ninchang ka nei. Patling tana han dinpui atan em chuan an sawi ho thei si. Han kalsan vang vang dawn a ni thei bawk si lo. Thian nupa in han leng ila an thian te an intak a, Awi enteh thian hi i pangpar min pek kha thi nia a ho patling din nan a ho eee. Kalsan vang vang dawn ni thei si lo. A then lah chu awi i lipstick kha nalh lutuk khawi a mi ngei chah engteh ka mix a patling dinpuiin a tlak a ni lo khatiang kha kalsan vang vang dawn ila chi chiah bawk si lo hmeichhia hi an ti thawt thawt zel an nupa lungrialin a ti kher kher a tunge ni kha Anani nupui hi Safiri. A ni leh thawt thawt ang. Tah chuan Anani chuan a rawn keng a, thlarau a khat tlat mai Petera hnenah, finna a thuam Petera hnenah, Ka pu hei le kan ram hralhna man chu. Anani, hei chauh hian em ni ram chu in hralh? a lo ti a. Aw ni e, hei chauh hian kan hralh a ni. Chulaia Petera tawngkam chu i sawi rual ang u hiang. Anani ti rawh u le, enga ti nge Thlarau Thianghlim bum turin i thinlung chu sualin a tih khah chu le? Ka aw zawhna ka siam ang aw. Dawt a sawi ve leh sualin a khat nge Anani kha dawt sawi turin sualin a rawn ti khat hmasa? Dawt a sawi ve leh dawt pa in sualin a khat a ni lo. Dawt pa a khat sa in dawt a rawn sawi zawk a ni. Kan man em? Chuvang chuan dawt a sawi ve leh sualin a khat a ni lo va, dawt sawi turin sualin a thinlung a rawn ti khat hmasa ang khan thei an ban a, an lo va, an ei ve leh khan sualah an tlu ta a ni lo va, bana lova ei tur khan sualin awhna in a lo nei khat vek tawh zawk. Ei mi hmuhin a lo hmuh tir daih tawh zawk. Theira it awm tak hmuhin a lo hmuh tir daih tawh zawk. Manem. Chuvang chuan Eden huana thingrah hi an ei avanga tlu an ni lo va, ei tluk avangin an ei a, tluk vangin enge a lo thleng, thihna a lo thleng a ni. Ei vangin an thi, manem, i ei chuan tiro, i ei ni lah lahin i tlu ang a ti lo va, engtin nge a tih? Kha, an in ei tlu a nih loh chu an in ei hlum, an in ei thi a nih chu. Kan man em? Kan ram Zofate zingah erawh chuan a tu Kohhran bik ka sawi lo, Kohhran tin rawngbawltute hian Pathian phal loh thingrah chu an duh thu ngeiin an ei a, tichuan an tlu ta a, kan ti deuh zel em? Bible in in ei tlu min kawh hmuh hleinem, in ei hlum alawm min kawh hmuh. A result hi a a in ang ngai lo ania, anih chuan kha aw in ei tluk tir chhin ta ila, tlu in tunge an mamawh? Kai tho tu, thi in thi chuan tinungtu an mamawh. Tin tiraw le, Isua'n an hnenah kei zawng an thawh theih nan, vawi tam tak an thawh theih nan ka lo kal a ni, a ti lo va, a ti miah lo va nia. Rawngmang chu rutu leh tihlumtu leh tichhetu lo chuan a lo kal lo zawn a bung sawm chiang sawm ah maw? Rawngmang chu rutu leh tihlumtu leh tichhe lo tur tichhetu lo chuan a lo kal lo kal lo, kei zawng tiraw le, nun an neih nan, tam taka an neih nan lo kal ka ni. Tlu in tunge an mamawh? Lal Isua hi ei vanga tlu an nih chuan tumah Isua kan mamawh pha lo. Tlu chuan kaithotu lawm an mamawh. Ani Isua kha engti tura lo kal nge nih? Nun pe tura lo kal a ni. Nun chu tunge mamawh kan tih chuan thi ten a ni em? A Isua mamawh lo zawng hian kan inzirtir vak vak zel. An lawm i? Chuvang chuan ani kha tlu kaithotu ni lovin nun nei lo te nun pe tura lo kal a ni. In ei hlum tawh te kan man thiam tawh. Chuvang chuan chu thingrah chu an duh ava a eng nge ni An ei avanga tlu an ni lo va, tluk vangin an ei a, ei vangin an thi a, thi ten tinungtu kan mamawh ta a ni. Kan man thiam em? A nih mithi thil ti thei in hre ngai em? Engteh i thiannu kha thi a rawh se lo, tichuan pangpar i va dah a, Awi thiannu tih pawhin i va dah a, Awi thiani ka lawm lutuk a mawi ras lo ti se la, Intia khawsa nge inrin? Maw? I tlan chhe nasa teh ang che. A nih loh pawn i thi dang ngei ngei ang. A nih leh mithi thlalak in hmu thin em? Mithi thlalak hi kan hmu thin ang tiraw? Cameraman khan ready a ti ngai em? Nui sak a ti ngai lo hrim hrim. A phut lo. Mithi ah tuman phut kan nei lo. In ei tlu nge in ei hlum? Mithi ah hian Lalpan phut pakhat mah a nei lo. Phut tur awm lova thi kan nih hi Lalpan a puang zawk. Man thiam tawh rawh. Engteh mithi thil ti thei lutuk chuan rap awm. Khaw pakhatah pawh nu pakhat a thi. A lungphul a chat chiah lo niang chu an tap ta laih laih mai fate sawi chu a nu lo tho leh rawh maw i tel lo chuan engtin nge ka awm ang an sawi an sawi an sawi harh leh ta tak tak a rawn thu ta luau mai an mithi chu a fate hlau lutuk kha ai an ti an darh ta hak mai ruang kil ho pa berin fate u hlau suh u khawnge kan khawng hlum law law nge tia thingfa ka la khawng hlum ta law law lawm. Mithi thil ti thei chu hlauhawm i man em? Ka sawi tuma chu mihring kan pawimawh ve kan tih ve angai, kan pawimawh ve tih hi zirtirna hlauhawm lutuk a ni. Mithi thil ti thei rap awm zet ang chauh hi an ni. Kan man thiam tawh. Kan tih ve ngai tih chu a zahthlak telh telh. Kan pawimawh ve tih hi zahthlak deuh mai a ni. A zahthlak zian hre lo an pawh an au vel ve mai mai alawm. I hriat miah lovin i kutah khan i hriat miah loin bel mang a lo kai a, i hnar thak i han hiat a, i hnarah chuan bel mang a kai a. Nangmah ni hre miah lova bazar a i zu kalpui ta a, i zak a ngen. Zak teu lo i hriat miau loh chuan an nuih tet tet cheng a, zak lo deuhin i leng i hawi vawh vawh siang a, a ni em? A nih leh engtikah nge i zah ang? I hriat chhuah hun hun a i zak ang. Mihring kan pawimawh ve kan tih ve a ngai ti ho hi an zah loh chhan hin Pathian thu hriat loh vang mai mai a nia. Man em? Kan camp ah chuan rawn lut ve zen zak veng chu an hmai bel mang kha kan lo kawh hmuh dawn a maw? Kan hrethiam tawh rawh. He haw hlawm hian finna uat lian pui sak a khung khawm a nia ka chak hian ho. Thil zahthlak deuh hi. Zahthlak deuh pawh hriat miau loh chuan kan zak chuang der lo. Kekawr mawng ṭetin lengla mawng ṭet kha i hmuh miau loh chuan i zak deuh lo. A lo hmu fiahtu tan chuan mi zahpui awm tak an ni si ang. Kan hrethiam tawh rawh. Hriat miau loh chuan an zak chuang der bawk si lo. Isua rawn kal chuan kan nun pe turin an lawm i kha. A tlu a tli ringawt ten Isuan mamawh pha reng reng hleinem. A thi a te khan alawm Isua mamawh. Kan man thiam tawh rawh. Chu thihna chu tun lamah te kan la sawi ang a. Umm tikhan eh ei vanga tlu nge a nih tluk vanga ei tih chu chiang tawh mai ang tawh rawh. Ei vanga tlu ni lovin tluk tluk vangin an ei a, ei vangin an thi le. Engati nge a chhia leh a tha hriatna thing kha nunna thing bulah khan a dah tel kher kher? A chhia leh a tha hriatna thing an ei hma khan sualin an lo khat tawh, kan man em? Sualin a lo ti khat vek tawh, an khaw hmuh pawh dang vek tawh, ei mi hmuhin an hmu tawh, sualin an thinlung a lo thlak sak daih tawh, chuti chuan enge a lo thleng ta? Hei hi Pathianin an Pathian phal loh thing rah kha bana lova ei turin Pathianin a dang lem tawh lo. Iman em? Engatinge Pathianin a dan loh? A chhia leh tha hriatna thing rah ei si lo. Sual a tlu tawh tho si, ei bawk se lo kha chu lum se lo, vawt si lo an ni tawh ang a, chhandam tlak pakhat man awm tawh lo vang. Kan man thiam em? Lei si lo, van si lova nung ang deuh, lum se lo, vawt si lo an lo ni tawh ang a. Chuvang chuan Sualin a luhkhung a, a luhkhung chuan in ei hlum law law sela, in ei hlum law law te tinung lehtu Pathian nih kha a duh zawk a. Kan man thiam em? Chumi nih chu a tum zawk avangin an ei law law atan Lalpan a dah zawk a ni. An ei tura a dah ni lo mahse sualin suala an lo khah tawh chu ngaw rawh u aw a fiah zo lo dawn mang e. Ti hian ka ti leh lawk mai ang ka hmanhmawh deuh a ni. Umm ka aw ka aw tuna kan hall hi in pangngai ei chhuah chin teng aw he in hi chhe turin an sa em? Mahse chhe thei a ni si em? Ni si tawh chhe tura sak ni lo mahse lir nghing te mei te lungdelh te in a chhe thei a ni em? Tichuan Mizo India ramah chuan in kan sak hian chhe turin chim turin kah kang turin tuman kan sa ngai lo va mahse chutiang chu tawk thei in a nih avang khan sorkarah insurance kan va ti thin kan va insure thin hei kan lirthei te zawng zawng pawh hi sorkarah insurance kan ti vek company ah. Accident turin motor hi ka lei lo mahse accident thei ka ni. Chumi ka accident hun huna ka va claim leh turin a leina tur ka va lak chhuah leh theih nan kum tin ti hianin insurance company ah pawisa kan chhung lut a ni. Accident miah lova ka khalh chhe thak a nih leh ka pawisa zawng zawng kha. Company hlep a ni tawh mai. Kan hrethiam tawh? Tunah chuan India ramah chuan kan car ang chi hi small car ho hi kum 15 chin an phal a. Kum 15 hnu lamah chuan kan renew leh ngei ngei a ngai a, kum thum vel bak min pe phal tawh lo va. A chhan chu mihring tan a hlauhawm tawh. Kan hrethiam tawh? Chuvang chuan car hlui tawh a ni a, mahse a engine te tah chuanin pollution te fitness te kan va ti tha leh ang a, e a la khalh tlak e min la tihsak chuan kum hnih vel bawr min lo pawh sei sak leh ang. A kan sawi duh a, ka tuma chu kum 15 chin dam motor a nih hi, tuna kan motor hi maw nakumah hian a thi dawn a ni ka permit hi. Chuti nih chuan insurance a ka pawisa chhun zawng zawng kha company ta a ni tawh dawn. Mahse chumi hma in lo accident hlauh ilang chuan kha insurance company khan a thar leina min pe dawn a ni. Kan man thiam em? Chutiang chiah chuan he in hi Chhe turin tuman sa lo mah se, chhe thei a nih tlat avangin kum tinin a chhiat hlauh chuan keimahnin kan duh thu ngeia kan ṭhiah a nih chuan kan pawisa chhun lawng zawng kha company ta tur a ni mai. Keimahni duh thu ni lo khuarel chhiatna kangmei te, lir te, thil delh te ina a tih chhiat a nih chuan company khan a thar sakna min rawn tum sak leh ang. Ka hrethiam em? Zu in suer dan a chu ni ta a. Chumi kalphung chuan ka sawi dawn a ni. A nih leh mihring kha Pathianin tlu turin a siam em? Mihring chu tilo tluang taka nung turin a siam a, anmahnin an ti khawlo zo ta a ni. Tlu turin a siam nge tluang taka nung turin? Tlu turin a siam miah lo va mahse sual a lo awm tawh avang khan sual bumna avanga tlu thei reng an ni tih Lalpan a hriat avangin leilung pian tir ata leilung pian hma khan Krista Isua ah nang leh kei hi min lo insuir tawh a ni. I man em? Ani chu tilo le, leilung pian hma a talh tawh beram no a ni si a. Engati nge Lal Isua ka Kalvari Cross a rawn thih hma pawh khan leilung pian hma a pian tir ata talh tawh beram no Bible in min tihsak. Tlu turin mihring a siam lo va, tlu thei an nih tlat avangin a tlan leh nan Isua min lo insuer tawh a ni. A tlantu atan Isua min lo pe sa tawh. Pathian fakin awm rawh se. I man thiam tawh rawh. Chawi Isua chuan tlanna hna rawn theh thawh theih nan thi si lo, nung si lo, lum si lo, vawt si lo te tan tlanna leh chhandamna a siam lo va. Chuvang chuan thi law law sela, a thi law law te tan nun pe tura lo kal leh kha Lal Isuan a tum zawk a chu a ni. Pathian fakin awm rawh se. Kan hrethiam em? Tlemin kan chei thuk ta deuh a. Hrethiam ang tawh rawh. Chuvang chuan Pathianin engvangin nge an thei ei tur phal loh thingrah thihna thei an ei kha a dan a tum loh a awmzia chu in ei hlum law law sela, in ei hlum law law te tan tinung tu Isua angin a lo kal thei dawn a ni. Nunna pe tu Isua angin a lo kal thei ang. Ka hrethiam em? Thi si lo, nung chuang si lo, Pathian lama thi lawi si, Ngaw, sual lama nung lawi si, khatiang te tan Isua a lo kal lo. Thi law law te tan nun pe turin a lo kal a ni. Kan man em? Chuvang chuan An in ei hlum law law kha Lalpan a phal a, an in ei hlum law law na atan kha thing kha a lo dah a. Ngun zawka kan chhut chuan khe phal lo thing rah khi khawngaihna vanga Lalpan min dah sak a lo ni tho tho. Pathian fakin awm rawh se. I man thiam tawh rawh. Suala an tluk tawh tawh chuan ei law law sela, thi law law sela, tichuan min insuerna Isua Krista thisenin min rawn tlan leh thei ang. Man thiam em? Chu chu ni leilung pian tir ata talh tawh beram no a nihna hi nangma tan a lo ni. Kan hrethiam tawh rawh. Hrethiam em? Tikhan inhnial ka zirtir ngat ngat mai dawn cheu ni. Te kha ti vel ila. Ti hian Pu Kaia hian Pathian thu hrilh cheu zela keiin inhnial zirtir cheu lo law law ila tha ang. Tiraw? A fiamthu nei kha. Tikhan kan hrethiam tawh em? Tluk vanga ei, ei vanga tlu ni lovin tluk vanga ei kan hrethiam ang tiraw? Tichuan a nih leh zawhna pakhat ka siam lawk ang. Eden huanah hian mihring kha khawiah nge tluk? Engah nge tluk? Ngaw rawh aw. Mihring kha Setana ah nge a tluk Pathian ah? Swear em? Ka sawi nawn leh ang. Eden huanah hian mihring hi sual ah nge a tluk Pathian ah? Tiang ka ti leh lawk ang. Mihring chuan Pathian phal loh thing rah e tichuan sual ah a tlu ta a an tih hi in hre ngai em? Maw? Heng te hi pawi mang e aw. Mihring hi sual ah an tlu lo. Sual ah an harh a, Pathian ah an tlu. Sual ah an tlu lo, an harh. An tlukna chu Pathian ah daih. Sual an tlu te kan ti mai mai. Sual ah tlu. Ani chuan sual lak sual sual hnena ta chhan chhuah sual laka chhan chhuah takinah thisen hnathawh kan sawi anga la fiah leh zual anga thisen hi tlanna thisen tawh umm kan lo chhinchhiah phawt la tihian ka sawi ang aw. A fiah mahna i khawvel zel hi a inang deuh vekin ka hria Mizoram zel angin kan teh khin a inhrethiam mai ang tuna zel atang kan tih zawng zawng khu Champhai district zel atang ho khi khawiah nge an tan maw. Dan hnuaiah a ni em? Khawi ang in tan? Ha? Sarkar Sarkar ah an awmna khin tan na ni lo maw? Tan inah maw? I thui sut zing e, i confi lo e mai ka nau. Tuna zel tang zawng zawng khi zebet pawh ni sela An awmna khi an tanna a ni lo. A zel hung chhunga khi an tanna a ni lo. A awma an awmna a ni. An tanna zawk chu sorkar file a an case ah daih khan. In man thiam em? A nih leh tuna zel tang zawng zawng khi a hungna khi a rukin han thiah sak ila tichuan a then chu Burma ah te a then chu Bangladesh ah te tlan darh vek sela tang an la ni tho vang em? Maw? Maw? Ngaw rawh u, a kawl tawngin hetlai hi nakinah a a kawl tawngin ka lo la zawt a ni. Ka hre ta, keini ram chuan sap tawng kan hmang a, prison kan tia tang hi maw? Prison an la nia ngem? Zira chuan tang tawh lo ni thi. An awm hmun chhawn mai mai. Khale aw khale aw. Tang prison an la ni reng. Burma ah pawh rawn tlan bo zin reng gunah pawh awm rawh sek sek. India danah phei chuan jail an awmna jail atanga tlan chhuak chu wanted an ni anga case an neih belh zawk ang. Entir nan dam chhunga tang tur case nei phei chu ni se, wanted rau rauah pawh dead or alive an tia, a thi in emaw a dam in emaw man leh hrim hrim tur. A lo thattu maw a lo mantu emaw khan lawmman a nei tawh ang. Ka hrethiam em? An tan belh sauh tihna a nih chu. Tichuan, he tan in atanga tang prison, tang ni tawh lo tu, tang ni tawh lo a zalen taka chhuak tur chuan Sorkar lama an case a sorkar lama an tang hminga kha an han vawm hlum an han thiah chauhin heta tang hian zalen takin a chhuak thei chauh ang. Kan man thiam tawh. Chutiang chiah chuan Eden chutiang chuan he zel hung chhung hi an tanna a ni lova, a awma an awmna a nia. An tanna chu sorkarah daih khan man em? A mantu sorkar lamah daih an tang. Tah chuan tang number an nei anga, chu a hming leh number-a chu pawisa te in emaw a tlanna sum in emaw a an han chawhchhiat an han nawh reh chauh khan Tang ni tawh loin zalen an ni tawh ang. He an awmna hmun hin chhuahsan tawh ang. Kan hrethiam tawh raw? Umm, thalai kha ka sawi duh chhan a awm a. Eden huanah hian sualah mihring an tlu lo. Sualah an lut, sualah an awm, Pathianah a nih an tluk daih, Pathian thinlung lamah hian a nih an tluk daih. An tanna chu Pathianah An awmna chu sual a, chuvang chuan Eden huan tluk thu sawi reng reng a, pawi ka ti em em chu mihring chu Setana ah an tlu a te kan ti mai mai, sual ah an tlu a te kan ti mai mai. An tlukna hi sual a ni lo, thei ei ve leh khan sual ah an awm a, Pathian thinlung lamah an tlu daih. A la har deuh mai thei. Ti hian ka tiang in fiah thei ang. Khawiah nge an awm ka tih kha? Sualah an awm a. Khawiah nge an tan ka tih kha? Maw? A nih chuan aw tikhan i awmna lei tanna en chhin ang aw. I chanchin a nih hi kan sir mek a hi aw. Mahna Evi leh Adama kha maw ti suh. Adama ah chuan mi zawng zawng a tih tlat avangin Adama a mithi ah khan nang leh kei kan tel vek. Hrethiam tawh rawh. Kan chanchin vek a ni. Umm. Ha. A nih chuan aw nangmah ti teh u. I inhmangaih angin i thenawm khawveng te chu hmangaih duh lem suh. Ti ta sela. I tlin ang em? Zir chawp i ngai ang em? I tlin zawng tak a ni ang tawh. Zir chawp pawh ngai lo ngai nih nasa a ni ang a ni em? I zalen ngawt ang Pathianah a ni em? Mahse engtin nge tih si? I tlin em? A nih chuan, Nangmahin hmangaih thenawm khawvengte hmangaih rawh, titu Pathianah i tang a. I man em? I tanna chu Pathianah daih. Mahnin hmangaih anga thenawm khawvengte hmangaih min phuttu chu Pathian a ni. A phut anga nung thei tawh lo te hi Pathianah kan tang a, nangmahin hmangaih angin midang hmangaih duh suh titu Setana ah khian kan lo awm daih. I man em? Khawiah ngei awm? Khaw ngei tan a ni daih asin. Ui re suh a ti em Pathian hian? A nih dan chungah Lal Isuan dan a chher chhunna dan a rawn ti famkim a, Ui re kha Lal Isuan engtin nge a rawn tih kha? Ui re awmzia Isuan a rawn sawi a. Ngaihmelh chu ui re. Le. In duh chuan tilo le. Ngaihmelh tur in hmuh phawt chuan ngaihmelh zel rawh u. Ti ta sela i tang nge i zalen? A nih leh ngaihmelh kha eng nge tih kha? A nih chuan ui re suh titu kha Pathian an lawm i? Ngaihmelh kha ui re a ni em? A nih leh i ngaihmelh lo thei em? Ka ngaihmelh lo thei lo a ni. A ni tawh rawh. Pulpit a thu chung pawh a ngaihmelh bang lo a nia kan kawl hi. Nupui ten vawi tan viau phei chuan kawmthlang nuthlawi khal tlat hi ka mitthla an lang reng tawh. Nupui te tan lak a ngai fat tawh. Zep zep tur awm a mi. Bawngpui pawn luang no no alawm a duh ve tho. A ni deuh em? A pakhat i la ang kha chu a har deuh lek takin awt suh a ti a Pathian hian. Awt suh ti lovin awh tur ti rawh u. I hmuh phawt chuan i awt zel dawn nia. Ti ta sela i tang ang nge i zalen ang? I zalen ngawt ang. Awhna sikul, awh zirna sikul hi pakhat mah eng ram mah in la din lo. Zirtir ngai miah lovin it awt a khat te kan nih hi. A ni em? A nih chuan awh tur awm apianga awh hi min phalsak ta sela, Pathianah kan tang miah lovang kan zalen ang. Mahse, awh tur awm apiang awt zel mihring kan ni a, kan awmna chu awhnaah khan kan awm a, awt apiangte hi Pathianah kan lo tang ta a ni. Chuvang chuan ka sawi tuma chu Eden huan thei ei ni khan mihring hi sualah a tlu lo, Pathianah a tlu a, sualah a awm a zalen daih. I man em? A zalenna chu sualah, a awmna chu sualah, a tanna chu awt suh titu Pathianah khian a tang daih. I man thiam tawh? Eden bawhchhiatnaah hian sualah mihring a tlu lo, sualah a lut, Sualah a awm. Tichuan, Pathian thinlung lamah a tlu daih. I tlukna chu khawiah maw? Pathian lamah. Tlan i ngaih lehna pawh Pathian lam atang daih khian. Sual laka ta tlan chhuah ni mai tawh lovin, Pathian laka ta tlan chhuah te hi sual laka tanga chhuak kan ni tawh thung dawn a ni. Pathian fakin awm rawh se. Kan man thiam ta rawh. A pawimawh si a. Chuvang chuan tikhan sualah tlu lovin Pathianah an tlu tih awmzia kan man thiam tawh em? Chuan Eden bawhchhiatna hi nat taka chin a ngai a ni hi kan hrethiamin ka ring a tichinah kha chuan chuvang chuan kan awmna chu sualah kan tlukna chu Pathian thinlungah daih a ni. Kan lo tluk ni. Tlan chhuah kan ngaih lehna pawh kan tanna Pathian thinlungah a ni em? Entir nan misual pakhatin ka fanu a kidnap a, tichuan tlanna sum min rawn phut a, India nuaihza min rawn phut a, Tichuan nuaihza nen chuan ka kal a, ka tlanna sum kha tuin nge chang ang? Ka fanu tanna misualin a chang ang a, ka fanu zalen ang. A ni em? Enteh, tin ti rawh u le, intlanna thisen, Krista thisen ngei chu. Isua thisen kha tlanna thisen a ti lo mi? A nih chuan Seta bawhchhiat ni khan, thei ei ni khan Setana ah hian tlu ni ta la, Lal Isua thisen khan khawi lamah nge hna thawh ang? Haw. Ka rin aiin hahthlak nek chu le. Ka sawi nawn leh ang. Ka fiam thu ni kha aw. Misual pa kutah ka fanu a tang a, a tanna kha misual pa ah. Tlanna sum kha misual pan a dawn a ngai. A ni em? Setana ah hian tang ni ta la chu bawhchhiat ni khan tlanna thisen hi Setana lama luan lu ngai daih asin. Tlanna thisen kha Setana'n a chan a ngai, Isua thisen kha a inbual fai khalh hleuh che ngan ang chu hrem hmun ei am a chatuan ringawt mai ang. Pawi dawn lutuk. Kan man thiam em? Chuvang chuan i tanna zawk chu Pathianah, i tlukna zawk chu Pathianah a nih daih avang khian tlanna thisen khan pa lamah hna min thawhsak a ngai zawk a ni. Pathian fakin awm rawh se. I man ta rawh. Chaw tak a chu a ni. Eden huanah sualah an tlu kan tih pawina em em chu. Sualah an tlu lo va, sualah an harh a, zirtir ngai miah lo va dawt sawi kan thiam vek hi a ni em? Vawikhat mah dawt la sawi lo ban phar teh u. In intih fel hlawm the thawn e. Gospel singer daw heh zet kha in ni ringawt lo. Heiha. Ka ti hrep hrep chuan ka tumah min huat bik chuan loh hi maw. Aw. A pawimawh ania helai hi. Ka chip chiar dawn ka tih kha. Chuvang chuan dawt sawina sikul hi khawiah mah an la hawng lo. Nu leh pa ten mami mama dawt sawi suh aw a tha lo tia sei lian vek kan ni. A ni em? Mahni mahse zirtir ngai miah lovin mahni sahimna khawp dawt thei tha kan nih hi. Aw Lalpa ti lo. Dawt ka sawi tawh miah lovang. Ka dawt sawi min ngaidam vek la. Ka sawi leh nih vaih chuan hrem hmunah min thlak nghal dawn nia. Ti ngam apiang ban phar teh u. Wow wow wow. In ngam meuh na nge? A ni chuan aw Lalpa ti lo. Bawhchhiat ni atanga ka pianpui mi zia hi chu a remchan ve leh a, mahni sahimna tur atan leh mahni hlawkna tur atan chuan daw leh mai thin ka nih min hre sal a, ngaihdam ka rawn dil leh mai thin dawn che nia. Tite khan ti law lawi la kan inhmeh tawk em? Ka sawi tuma chu sualah hian i tang hlawl lo, i zalen mah mah a nih kha. A ni em? Kan nau pakhat rui leh inthlahrung deuh si khan champhai ka rawn chho in a zing zu rui inthlahrung leh zeuh si khan a keu zo te kei chu zu ber hi ka harsat na nia a va han dawt a, a awlsam lutuk zawk na nia zu kha. No khat in a lo awlsam lutuk a a harsat na ni lo a awlsam na zawk a nia maw? A in loh kha harsat na zawk chu nia a in a kha harsat na lo reh reh a awlsam na nia a sam lutuk na nia a in lova kha harsat na chu ni zawk a maw? Kan man thiam tawh chutiang deuh chuan dawt sawi hi i harsatna a ni lo sawi loh kha lawm i harsatna zawk chu i man em duham loh kha i harsatna a ni lo i awlsam lutuk na nia duham loh taka hi i harsatna zawk chu ni i man thiam tawh chuvang chuan setana ah kan tlu lova setana ah kan awm a setana leh a thilah Kan awlsam em em a zirtir kan ngai miah lo va, Pathian thuah erawh chuan bawhchhe mihring hi kan tang fai ta vek a ni. Man em? I tanna chu Pathianah daih. Chaw Pathian sual laka ta zalen taka chhuak tur chuan i tanna Pathian thinlungah khian amah Pathian vekin i case a han chinfel sak che ngai a ni. A Hebrai tawng takin a hmuh PB. A ngai anih chu eh a fiah em? Chutiang tawh chu lo chu lau a pi in a run reng mai ang chu. A kin ta min tih sak tu kan mamawh alawm. I man em? A kin ta, a tawp ta, a hmuh bi bi min tih sak tu hi kan mamawh alawm. Suala i tang a nih vaih chuan tlanna thisen hi sualin a chan daih a ngai asin. Pathianah kan tan tak daih avangin kan tanna Pathian lamah khian Isua thisenin kan sual min han hruk reh faih sak a ngai dawn a ni. Pathian fakin awm rawh se. Tikhan kan man thiam em? Chuvang chuan sualah an tlu lo ti tawh reng reng suh. I awm, i zalen, i tang lo. Setana ah kan tang lo, kan zalen a, Pathian thu ah erawh chuan kan tang fai ta vek a nih hi. Nangmah ti lo le, i hmangaih angin thenawm khawveng te chu hmangaih duh lem suh. Tah khan i tang nge i zalen? A nih leh nangmah tiro i inhmangaih angin thenawm khawveng hmangaih rawh i zalen ngei tang tlat tikhan i tanna chu Pathian a ni tih man tawh em? I zalenna chu Setana ah Setana ah i tang lo Setana ah i awm a i zalen a Pathian ah i tang ve thung a Setana a ta zalen taka chhuak tur chuan Pathian lamah khian hna min thawhsaktu, kan case min vawm hlumsaktu tur kan lo mamawh a ni. Kan man thiam tawh? Chuan, umm, chu i tanna chu Pathianah chuvang chuan thei ei avanga tlu an ni lo va, tluk vanga thei ei an nia. Setana ah an tang lo va, Setana ah an awm a. Tichuan. Pathianah an tlu. Chu chu Bible School-ah chuan Parbasis an ti. Parbasis tiin an zir. Parbasis tih awmzia chu ramri pel tihna, awm lohna tura awm, i man em? Thei an ei ni atang chiah khan Setana ramah an lut a, Pathian pawn lamah mihring a lo awm ta. I man thiam tawh rawh. Setana ah an lut a, ramri an pel, an parbasis a nih chu. Ramri pel, kan hrethiam em? Pathian engah ni tawh lovin thim Setana ramah mihring kan lo lut ta. Chu chu parbasis a ni. Hnap hnuk chat i hria em? Hria lo maw? I hria em? Enteh hnap hi maw? Tunah hian kan kawl vek em hnap hi? Kawl vek tawh rawh. Enteh ramri a pelh loh chuan ti hian khum nuam berah pawh kan mutpui a, chaw te kan eipui mai mai a tuman kan ten ngai lo. Ramri a lo pelh chiah hian a ni tenawm ni. Thei eini atang khan Pathian ramri an pel a thim an lut daih. Tichuan hnap hi maw hetah hian a hnuk a chat a, a hnuk a chat tawh chuan ti hian a rawn uai thla hei, a tan hmun te hi a awih reuh si a, vawn chhan a nei mang si lo a, a rawn chhuak thla peng a, vawn chhan a nei si lo a, tan hmun hi awih ropui bawk si a maw. Heta a hnuk chahna taka han zawm leh tum teh han ti thin mah la a zawm thei tawh lo reng a rawn chhuak leh tho a zawm tak tak thei tawh lo hnam hnuk chat tawh chu ramri tel a ni tawh a maw e dan zang nge ka lo tui leh ta viau a ni maw ka hmu pha lo nia. Dar 12 maw ban kha ni lo nge a kal e kal e kan chawl dawn hnai i ka duh chip chiar si a ka sawi tawh ang khan gospel singer in nia ruaipuia raldo hmatawng in nia zai in hruai a fak hlai in sa a sawitu sawina tur atan mi chhung lam nun hawngtu in ni. In tan camping pangngai rawn luh a buaithlak tawh chin a awm. Kan hriatthiam pui che u. Chuvang chuan tia singer hlang in camp lai law law hian ka bei chip chiar ka ti kha aw. Tlem a kan type hi ka lo fall hret a nih pawn min hrethiam dawn nia. Ka duh chip chiar tlat. Ka duh uluk pui cheu a ni. A quality tha ka duh a ni. Chuvang chuan ramri a rawn pelh tawh chuan maw a hnuk a chat a ramri a rawn pelh tawh chuan inzawm tir leh tum a han tih han tih ai chuan vut zingah tal tap khawpin han hnit thla law law mai la a neitu tan a fihlim thlak mai alawm zawm tum a tan lak tan lak ai chuan chuvang chuan Pathian hian Kan hnuk Eden huanah ama lama kan ama lamah kan hnuk a chat tawh a, thei ei avangin the min lo ti tawh a, the te zawm tum tum leh ai chuan hnawh chhuah law law hi Lalpa kawng a ni. Kan man em? Eden ata hnawh chhuah law law kha Lalpa kawng a ni zawk daih. Parbasis tih chu ramri pel tihna aw, awm lohna tura awm sawina Bible school-ah chuan tikhan an zir a. Tichuan Eden bawhchhiatna hi pakhatah chuan Hamartia tiin an zir an zir leh a. Hamartia tih awmzia chu tum thelh tihna a ni. Tum thelh hmanah hei chatuan ram min pansan ta a. Thutak Evangelist-ah hian tum thelh thang a awm tawh a. A thih thlengin tum thelh thang a ni ta a ni. A pianpui a laiah hming a ni lo. Pathian thu ngaithla ngaithla, thutak a ngaithla ngaithla, a tum kha thelh nasa thei lutuk a. Umm tum thelh thanga ka nih hi a ti a. Chutang chuan Evangelist tum thelh thanga kan ti ta maw? A pu hlen, a hming pangngai, a hming tha hliah vek khawpin a tum thelh thang ta a ni. Ngaihawm thin khawp mai. Umm. Tichuan, Hamartia tih chu tum thelh tihna. Tum thelh ah pawh a pawi zawng a tum thelh. Entir nan, sava fu a, thingkungah sava fu a, kan han per a, kan thelh a, thil pawi lutuk a la awm lo a ni em? Tichuan, entir nan mikhual i lo nei ta a, khatiang a tum thelh kha a sawi lo aw. Mikhual i lo nei ta a, hamar te ina tum chu. Tichuan, i arpa tuai leh i arpui no hruai lai an lo tla dun a. I mikhual pa kha i arpa kha talh sak i tum a, i tin vang vang a i thlah a, a arpui no hruai zawk i perh hlum ta ngut mai a kha. Tum thelh rau rau ah pawh a pawi ta a ni em? Hamartia tih chu a pawi zawng a tum thelh. Chumi awmzia chu mit var nei sa renga khan in ei chuan mit a lo var ang tih bumna a tawk a, mit var nan theirah an ei a, thlarauah an mit a del a, Setana ah an mit a lo var ta daih. Mit var nan an lo mi thei an ei var sa renga khan, mahse Lalpa lamah thlarau mit a del a, sual kawngah an mit a lo var ta daih. Chu chu Hamar tia tum thelh chu a ni ta a ni. I ei chuan i mit a lo var anga Pathian in lo ang ang a ti em kha? A ti tawh. Pathian ang sa siam, Pathian anna nun nei reng tawh si a khan a anpui a siam te khan bumtu an tawk a, thei ei avanga Pathian an tumin thei an ei a, Setana an ang a, an Pathian anna bo ta daih a. Manem, Pathian anna bova Satan an lo ang ta daih. Tum thelh a ni kha kha. Man thiam tawh rawh. I ei chuan i ei ni la la in in thi lovang, in ei chuan in mit a lo var ang, Pathian in lo ang ang tih Pathian in a hre reng a nih chu. A tin lo mi kha. Tichuan in thi ang a ti a tih khan thi lovang a ti ve tlat a. Tichuan, bumtu bumna avangin thei chu an ei a, in ei hlum tuma ei an ni lo va, bumna avanga ei an ni a. Tichuan, in ei nun tum kha Pathian an in ei hlum ta hlauh. Man thiam tawh rawh. Chu chu Hamartia tum thelh, Parbasis chu ramri pel. Bawhchhiatni atang khan Pathian ang chhungah mihring kan lo awm tawh lo. Setana ang chhungah kan awm a, dawt sawi turin zir chawp kan ngai lo va, kan zalen em em a. Pathian thu ti dik tur erawh chuan pakhat mah tih dik phak kan lo nei ta lo va ni. I man thiam em? Pathian hi pakhat mah thu tih dik phak i nei tawh lo. E i tih dik theih tur pakhat ka hrilh ang cheu chu dak ula ti lo chung leng sava te khi en rawh u. Hei chu i tlin ve ang a tiraw? Angem? I ti dik pha ve angem hei hi chu? Mahse i ring herh ta la. Mit del tan phei chuan a ngaihna a awm bur tawh lo. In hrethiam em? Kan tih ve ngai hriat teuh pawh a ni lo, hriat chhun te hi zawm mai ila, a i nge zawm thei in nei, zawm thei engmah ka nei lo tih hre khawp pawha Pathian thu kan chai peih lo hi a zahthlak. A eng hi nge maw zawm theih kan neih reng reng le? Zawm thei in nei a mi? Han thawhkhawm teh u engin zawm thei. A tih theih pakhat mai a nei lo hian kan tih ve a ngaihin ti chu a hum reng ringawt mai. A engin tih theih? Enteh tak takah chuan tlemin ka lut thuk deuh ang. Inkhawm tur hian Pathian hnathawh tel lo chuan biakin i thleng pha lo. I man em? Lalpa khawngaihna hnuaiah lo chuan biakin thleng tur i awm miah lo a nia. I ke pen tin hi amah avanga nung leh che i ni tlat. Lalpana hnathawh hi chawl thut sela khawia biakin mai thleng dawn lo. Tin, biakin kawt i thleng chiah tih khan zual kovin a rawn ko haw thut thei che sin. Biakin i rap lut dawn chiah tihah khan darah Enteh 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 i nu a thi rawn ti thut sela i lut lek lo vang e. Biakin thleng tur hian inchhuang tur i awm em ni? Lalpa khawngaihna hnathawh tel lovin biakin i thleng pha lo. Aw Lalpa ti tur hian kan Lalpa khawngaihna hnuaiah lo chuan Aw Lalpa tur hi pakhat mah kan awm lo. I man em? Chuti chunga kan tih ve a ngai lo tih sek te. Zahna changin hre lo lutuk hi ka zak. Zah thlak deuh a ni. A au pawr pawr a, a chhung nghal ah chuan kal sual te min la rawn ti ve leh nghal a. Kal sual te khawi teng maw kan teh ni. Ka tehna atang chuan in tla chiang ve vang vang khawp mai. Thil reng reng hi chu a tehna awm tur a ni. Pu Zotea chu hmeltha deuh mai in tih ri kha ka hria a. Pu Zama te Kaia te hmel atanga in teh vang tih ka hre reng alawm. Ka hmeltha bik hleinem. Zama te hmel ang hi awm lo se hmeltha ka ni nang. Zualte te ang hi awm lo se la hmeltha nih kan tling bik nang. Khawi atangin teh. A tehna kha a pawimawh alawm. Kal sual i khawi atangin nge i teh dawn. I lo tih dan leh ni ai hriat dan atangin a mi kal sual i teh. Tih ziak a ni Bible hmang hian inteh ila kal sual chu chiang mai alawm. Paul thurin tih vel hian inteh suh u. Tehna dik lo thei lo chu Bible hi ni, rule of faith a ni. Tehna dik lo thei lo. Ta tang hian inteh ila kal sual chu chiang mai. Kan man thiam tawh. Chuvang chuan ta tanga kan chu mia kan teh chuan khale eh Bible atang e tiin duhthlanna avanga ei nge an nih bumna avangin tikhan tar hlum thak tawh ang che. Duhthlanna tih hi chu sa nawr chhuah nana tha rap thlak a nia lawm, vawksa nawr chhuah nan thaltu ka hmang tawh alawm. Aizawl a kan camping center ah camping kan chhawng thumna ah enteh ni hnih ngawt sa kan nghei a nih chu. Ka ngaih theih loh zawk tak a chhan chu kan chawhmeh ho kha maw hei ruah sur do han thak thak chi vek hetia thli tleh zual a thli tleh lama thle dil dil chi vek teh hin nia heng ho hi ka ka in pakhat mah ngei a nei lo hei ruah sur laia bih rukna chang hria khap thei chi hi ka ka in a ngeih chi a nia thle del del ho hi ka ka in pakhat mah in a ngei lo chuvang chuan kan workers hnenah Aizawla kan hotunu, kan Evangelist Board Chairman nupui eh Pi Sangpui kan ti a, Pi Sangpui i phone ro. Pi Sangpui, Pu Zotea'n vawiin tlaiah sa a rawn thlen loh chuan Eden tlukna hi bumna ka ti tawh dawn lo, duhthlang ka ti tawh dawn a ti, han ti ro ka ti a, a tlai tlaiin KG nga nen an rawn vir thla lo. Sa nawr chhuah nana tha rap thlak duhthlang tih hi Pathian thusawi nan erawh chuan duhthlangin an ei tih tluka Setana humna hmanrua hi awm lo reng reng. Kan man tawh zinah tehkhin thu kan sawi tawh tawh. Ka duh thu ngeiin ka that ka tih vaih chuan umm chhana ka hum daih a ni em? Duh thuin a ei tih vaih chuan Setana i hum daih ang chawl ang.